ka chanela kalolom le fek chawa tun chum video a chuanin bokbon tui thaka kandan kan en haule do nani tun chuma bokbon karon kandan tur hi atui na ol sam ma bolhong mu han har sa le hau tak po kan mang don lawa video hi ato phlangin min lo en sakula in lo siam ve le chau don nya tuin ti ve nge garing bokbon hi pum hni ka mang dona lian pui pui chi kha ni ya hetiang bokbon hi azor ma a min ma a tui du ka tia hetiang bokbon hi kan nei lo pun bokbon kan nei rem chanang ang kha eng bokbon po kha kan mang thei vek ani akor hi ka vel vek dona akor vel anom jok nan khan alai taka ka zai bunga ti hiana zawai hiana kor hi kan vel vekang akor chu kan vel zauta a chuan apan zong khan ka chana hetia kan chan sa hi alu kan chan ang deuh khan sol sangin kan chan le don ani kan du ang to kalyanin kan chanang kan chan nin le te ta jir hi chu keima ni du dan dan khani sela ti hian bokbon chu kan chan chauta veka bol hlo dang kan ma mo tur te kan lo polang maida ka mang dona maida hi fian te ruk vel ka manga maida kan nei lo chuanin a aya khanin acha te corn flour te po kan mang thaya keima nin kan nei rem chanang ang kha kan mang thai ani ti hian maida chu kan hri zauta a maida hianin black pepper fian te chan ve vel kan polang arim ti tui turin chuan a ti hang tui zual turin chicken powder fian te khat kan pol leang ngun devin kan chaw polang chicken powder hi kan nei rem chang lo ni chuanin me han tlem te po kha kan thlak thei ni kha kha chu keima ni nei rem chan le kan du ang ang kha ni sela chuan bol shana ar tui pum thum a hel kha kan da lu tanga akor kha kan voke zelanga ti hianin kan ar tui da lu hi ngun devin kan chok don ani achung mu te hi kan chok som vekang ar tui hi pum thum ka mang dona bokbon kha kan siam tam don chuan pum thum aya tam te po kan mang thei ani chuan bread crumbs ka mang bok dona bread crumbs hi chen khatya nin kan shelawa chuan nei lo te po kan om thina bread crumbs leitur om lo na hmuna te kan om ani chuanin chang thop kha han nuai som ula nisa te han phoro ula ani lo pun thir bela te po gas niam te ada khanin a ur ro thei ani ti khan chang thop kha in lo mang mai don nya bread crumbs kha in nei lo chuan bokbon kan chan sa kha maida le chicken powder le black pepper kan chawpol sa khanin kan da lu tanga ti khan kan zu ta langa chuan chu mi hnuwa artui kan chaw som sa khan kan da lut le anga chuan artui kan chaw som sa atang chuanin kan la chhuak anga bread crumbs a khan kan tal le don ani chuti chuan kan ti vekanga zawai hianin kan soitel le du lok pakhat chu ka bread crumbs man hi I her dip a mi te khamin lo te ma karon man po khan zona kha ka dong noala ka her dip lawa he tiang sa reng hi ani a karon ti lan ang khanin abom na china karon ti lan ang khanin American bread crumbs anya Flipkart ka cha anya cha du te in lo om ve takin kan ron soi ni chu ti hian ne devin bread crumbs a khan kan ta langa chuan kan la chhuak kanga bola emo thlenga emo kan da zelang amma sabira chuanin bokbon kan chan sa kha ti hian maida le chicken powder le black pepper kan chawpola khanin kan chia a ti khan ne deuh khan kan zu chia a chuan chumi hnuwa artui kan chaw som sa khan kan chia le a artui kan chaw som sa a kan chia hnuwa khanin bread crumbs a kan tal le ni chu hetianga bokbon siam hi atui reuh lutuka a ol sama har sat po kha har salawa in lo siam ve don nya ati chi in ti ka ring kai pon tui ka ti reuh lutuka nya chuan kan soitel le du lok pakhat chu maida le black pepper le chicken powder ka chawpola khanin in du chuanin in ngei na zong masala te kha in tel thei bawk ani kha kha chu nangma ni du dan dan ania chuan chi kha ka allawa chicken powder ka telawang khan tlemin chicken powder hi alsa a chuwang chuan a hran pa in chi kha ka allawa ni allu tuk kha ka du hran chuang lawa
al kan du deuh chuanin bawkbawnah emaw meida kan chawhpawlh khanin chi kha kan al tel thei ani ti hian kan tal zo ta veka chuan thir belah kan kanna tur tel tam ve deuh hlek kan leih lut anga kan chhuang sa ang tel hi salutuk tur ani lova satlutuk chuanin a pawn lam chauh kha hmin anga chhung lampang kha hmin tel dawn lova he sat dan pawh ka duh tawk vel tawh a chuan kan duh ang tawka kan tel chhuan kha sat hunah bawkbawn breadcrumbs a kan tal sa kha kan thlak ang gas hi a lai hawlah ka dah ani ka gas alh hi a lian lutuk lova ka sawi fo thin tawh ang khanin a lai hawla ka dah hian a tawk vela kan gas alh kha a lian tha ni chuanin a hniam berah te pawh in gas alh kha a lian tha ni chuanin a hniam berah te pawh in lo dah mai dawn nia tel kan hman tam dana zir khanin voi khatah kan thlak nemin kan thlak tlem theia ti hian keipon tel tam ve deuh hlek ka hmanga chuwang chuanin ka thlak nem deuh hlek ani ti hian a kha tawkin kan zu chawk leh thinang artui kan tel awang khanin a phuan duh topa ti hian kan ur deuh cher cher anga kan duh ang tawka a rawn sen thap hnuah khanin kan suak chhuak dawn ani ka sawi tawh ang khanin tel hi a sat lutuk chuanin a pawn lam hi a sen deuh thap anga kan thlak tir khan a hmin deuh nga lang khan a lang anga mahse a chhung lam kha hmin tha dawn lo ani chuwang chuanin tel salutuk lova khan kan thlak anga chhang dawnat kan kana tel kan tih sat dan ang bel kha tawk viau ani ti hian hei kan bawkbawn kan chu a lo sen ta thapa a hmel lan dan te pawh lo mawi tawh a ka duh tawk tawh a ka suak chhuak tawh ani kan zuah chhuah zuanga kan thap vel te pawh hian a ri deuh suau suau theia tui dawn lutuk maw ti khan kan hmasak ber chu kan lo kang hmin ta a kan suak chhuak zo ta veka chuan a dang pawh kan kang leh zelang ka channel min hlut saka min subscribe tu te le ka video min en sak thin tu te song song chunga ka loma thinlung takin lom thu ka soi mol mola min la subscribe ve lo te pon ka video hi tha in ti zong ani chuan khongai in min lo subscribe ve ula like le comment te share te pawh min lo pek sak ve don nya ka lom ve awang ka video masalama te ka lo soi to angin tunlai chu video ka ronda kha te mema ka hna thawna lampanga te ka ha ve deuh hlek thina ka chaw ve deuh hlek thina chuwang chuanin ka du angin video te ka siam tha thei lova video ka ronda kha te mema in mi sha thiamna kan ngen chewa ma se chu ti chung chung pawh chuanin ka video dang angte min lo en saka min lo ngai hlut sak ve ni ti ka sha thian ka lo me mema in zawai chunga lom thu ka soi mol mol ani tuna tang chuanin hei ai tam zawk video ronda ka tum to dawn nia ka video min ngai hlut sak tu te zong zong chunga ka lo me me ma thinlung takin lom thu ka soi mol mol ani ti hian kan bawkbawn kan pawh a lo hmin ve le ta a kan suak chhuak ve le ang kan kang zo ta veka hei bawkbawn chu pum hnih kha nia lian tha a tam ang renga kan hmu ang hianin hei a ram tha em em a a hmel lan dan te pawh hi a mawi em em a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani a chhung lampang te pawh hi a hmin tha veka a tui hle ani hetianga bawkbawn han siam hi a tui lutuka bawlhlo hmuh han har sa leh hau tak lutuk kha kan hmang lo boka in lo siam ve ngei dawn nia ti hian chhun thingpui hmia te pawh hman theia naupang tiffin ah te pawh in hmang thei ani keipon ka hna thawna hmunah tiffin ah ka kenga namdang te pawh kan ei tir ve a ka thawhpui te pawh tui an ti ve reuh lutuk ani in lo siam ve anga nang ni pon tuin ti ve ngei ka ring ole tuntum video atan chuanin du tok le photila video le beka kan zawain ei tur tui tak tak tenen kanin hmule theu don nia chumi ma zong chu in zawain ni man nuam zan man nuam vekule